Le Lalpa Isua fakin awm rawh se. Zanin kan thupui tur hi ka sawi hreh ber mai a ni a, amaherawh chu hun kan han insem den den ah khan Krismas hun sermon tlang lawn tak te, kum thar hun tlang lawn deuh mai te han sawi ai kha chuan zan in ang han in vai var theihna hun hi a that hi kan ring khawp mai a. Kohhran Committee in min han pe hlauh phei kha chu kan lawm leh zual khawp a, amaherawhchu chu kan thupui tur Kohhran Secretary in rawn ruahman sela tiin kan pass ta a, Kohhran Secretary chuan rawn ruahman ta a, i thil tih zawng zawng saw thlir teh hun ila lianpui saw tih te hi han thlang se chu kan tlawr nalh dawn asin aw ka ti a. Khua a var dawn ta tih kha a rawn thlang a, khua a var dawn ta tih hi a zim ta ber zawk awm e ka ti deuh a. Darli, zing darli leh dar nga inkar bawr chho, darkar khat bawr chho khawvar dawn lai kha chu a ni ta. Chutiang chu ni avangin Zainah hian a eng chin hi nge ka khung ang aw tih te ka ngaihtuah a. Kan kal hma ve deuh a tih pawh chutia kan kal hma ve deuh lai chuan Upa Zosanga'n min lo kal khalh a, motor hunna tur hi sawng lai vel saw kan buai thin khawp mai a, hung thak a, a hnung a hma lamah chuan hunna ka va zawng nge ka tia ka tlan phei zel a, helai pheiah hian. Chu wheeler ho an lo hung khat leh vek mai saw laiah engineer pa kawmthlangah sawn hunna tur pakhat ka hmu ta a, heti zawnga tlan kha ka nih avang khan Pu Vanhela kawmthlangah ka va tan leh phawt a, ka hmaah hian pakhat motor pakhat hi tlan phei a, tichuan khatia motor pakhat ka hma a tlan phei kha Tirhkoh Lalchhuan mawi sai lo lo ni palh leh hlauh mai a, ka hunna tur hmuh chhun an han hung thak mai a, a hnuah kan ding dat a, amaherawh chu a chah ri khan a lawk hmak a kal ta daih mai sia, kan biakin a inkhawm dawn chiang a ni mai ka ti rilru ka tlan phei leh ta a, sawtah indoor stadium lamah chuan.